hmasain thuma han nei lawk ila, heng tawn hriat bikah hi chuan veng leh khaw hming thup ngai te a awm thin a, tin a tawngtu hming te pawh thup ngaih chang a awm bawk thin a, hengah te hian a remchang angin hming dang kan vuah mai thin a ni. Tin, thawnthu kan chhiar te hi ngaihthlak nuam tur zawnga dah khawm a han phuah khawm hi a ngai thin a, chungte chu min lo hriatsak turin kan duh bawk a ni. Mizoram khawchhak lam thingtlang khaw lian lem lo tak inzah sum nga vel awr a awm khawp awm kan ni a. Thingtlang lamah hi chuan chhungkua hi kan harsa hlawm tlangpui a, keini naupang pawh hi school chawlh lai hi chuan kan eizawnna lo lamah hian chhungte puiin kan feh ve ziah thin a, kut hnathawk a eizawng tih takah kan khawsak pawh a sang lo tlang viau mai. Lehlam zawng takah chuan mitin mai kha kan khawsak a inang tlang pet pet hlawm a, a nawmna chen pawh a awm. School te kalin phak ang tawk tawkin lehkha te kan zir ve a, ka cousin Sanga nen hian kum khat chhuak kan ni a, thla thumin ka upa zawk. Ani nen hian kan inkawm ngei em em mai a, thian dang pawh kan kawm vak ngai lem lo. Kan unau hian kan inkawm mai thin a, kan inpawl rual bawk avangin englai pawh hian kan inzui deuh chawt mai a ni. Kan khuaah hian pawl sawm bak a awm loh avangin pawl sawm kan pass chuan Aizawl lamah school chhunzawm tumin kan inbuatsaih ve a, kan chhungte chuan kan unaua inluah dun mai turin min ti a, Sanga pa, ka pa u chuan Aizawl lamah min hruai ta a, mi motor hnungah dar ka nga zet mai kan insawh hnu chuan Aizawl kan lut ve ta a. Kan vawikhat Aizawl kalna a ni bawk a, hmuhnawm kan ti em em mai a, nuam pawh kan ti, motor hnung atang chuan kan kawk kual deuh reng mai ni. Ka papuia chuan a thiante inah min thlenpui a, kan inluah tur pawh min lo zawn hmuhsak tawh thu te chu an lo sawi a, a tukah chuan Thuampui lamah kan inluah tur en chuan kan chhuak phei ta a. Assam type in mal din hi a ni a, veng hmawr deuh ni mah sela kan unau hnih luah atan chuan a tawk ren rawn viau mai. Chutia kan inluah tur te kan va en fel a, kan tih fel hnu chuan in lamah kan let leh a, a tuka inthiar lut nghal turin kan inbuatsaih ta a ni. Kan inluah hi cheng zali in kan luah a, tun an ang hun hi ni ta seng chuan cheng sangli sanga vel chu a ni daih in ka ring. School pawh kan lut ta a, nuam pawh kan ti viau mai. School chawl apiangin inhlawhna remchang awm apiangah kan inhlawh thin a, chhungte pawh kan ti buai lo viau mai. Unau kan nih bakah tette atanga inkawm kan ni bawk a, kan inthurualin nuam pawh kan ti ve hle. Thla thum thla li vel kan luah atang chuan kan inah chuan thil pangngai vak lo hi kan hre ta zauh zauh mai a. Fiah hi kan tum ve viau thin na a, engmah fiahna tur hi kan hmu ngai chuang lem lo. Tum khat chu ka nawmsam vak lo avangin school ka chawl a, chhunah chuan ka mu chu ka tho va, ka ril aṭam deuh avangin chaw ṭhing te ka bar a, choka ah chuan thutthlengah ka mu zal leh ta a. Chutia ka mut lai chuan room lamah hian hna ri bawrh bawrh ri hi ka hre ta a, ka han ngaithla chiang deuh a, ka khum atang ngei chuan niin ka hria. Room lamah chuan ka han lut a, engmah hmuh ka nei lem lo. Hnar ri pawh chu a tawp ta daih a. Ka han hawi kual viau hnu pawha engmah ka hmuh tak loh avang chuan khumah chuan ka bawk zui nghal ta mai a. Rei pawh ka la bawk lo. Choka lamah chuan inbe mawlh mawlh ri hi a awm leh ta a. Hmeichhe aw a ni leh nghal. Kawngka lah chu ka kalh daih bawk si a, tumah rawn luh ngaihna a awm lo tih chu ka hria. Chiang zawkin kan ngaithla leh a, a inbe mawlh mawlh reng a, an sawi erawh chu ka hre thei miah lo thung. Thawm dim deuhin ka tho chhuak a, room kawngka ah ka va dak a, kan tui dehna lamah chuan an la tawng mawlh mawlh mai a, ka va chhuak phei a, an tawng pawh chu a tawp leh hmak mai a, mak ka ti hle mai. A hma kha chuan kawngka kik leh luhka a rawn rap ri ang te kha kan hre fo a, mahse tuna ka hriat ang hi chu a hmain ka la hre ngai miah lo. Kawngka kik ri tih vel hi chu kan hawng sual ngun tawh bawk a, engah vak mah kan ngai lo, ngaiah kan neih tawh a ni. Tlaiah chuan Sanga chuan kawngka a rawn sawi dawt dawt a. Ava kawngka ka va hawn sak a, rawn luh pah chuan tinge kawngka te in kal khum a, nula te i lo tawmpui a ni lo maw tiin min rawn fiam bawrh bawrh a. Vawiin lama ka awm dan te leh ka khawsik leh sik lo te min zawt nghal a, ka tha e tiin ka lo chhang mai a. Thutthlengah chuan ka thu a, vawiin lama ka thil hriat tek chu ka lo ngaihtuah a, Sanga'n min biakna pawh chu ka lo hre lo va. Zote enge i ngaihtuah a tiin min rawn au a, ka harh ta zawk mai. Vawiin lama ka thil tawn leh hriat te chu ka hrilh ta vek a, ani pawh chuan mak a ti ve hle mai. Min tih nat lem loh chuan a zia lawm a ti leh mai a. Sanga nen hi chuan kan khua kan awm lai pawn thangkam leh sachanga ram vak fo kan ni a, ramhuai leh thlahrang tih vel hi kan hlau em em vak lem lo, kan la tawn loh vang te pawh a ni ang. Zan lamah pawh tui em em a muhil hnar bawrh bawrh ang mai a, hnar ri bawrh bawrh te, inbe mawlh mawlh thawm te leh inchhunga kal ri thawm te chu kan hre fo va. Mahse, min tina lem lo va, rap awm zawnga khawsain hmuh tur ang chiin a awm ngai lem lo bawk a, engah vak kan ngai lem lo. Ngaihkhatah kan ngai ve mai, ngaiah kan nei tawh a ni. Zan khat kan mu chu Sanga hian min rawn nghawk deuh sawk a, ka harh zawk a, enge ka ti a, ngati nge ka samah min rawn pawh vak a a ti a, ka pawt der si lo. Ka pawt lo che, min rawn nghawk khan ka harh ve chauh alawm ka ti mai a, a awih vak lo lehnghal. Kan mu leh chu rei pawh kan la mu lo, muthilh tum chuan ka mit ka chhing a, ka muhil mai thei si lo chu ka han meng leh a, ka han men leh chuan kan hmaah hian hmeichhe pakhat ding hi ka hmu a, kun deuh chhur hian min lo en reng mai a, ka phu nasa ngei mai, ka au chhuak deuh thawt mai. Sanga pawh chu a rawn harh nghal a, Enge? a rawn ti a, ani pawh chuan a hmu ve nghal, a e ve that mai. Chu nu lah chuan a kut hian min la rawn hui zauh zauh leh nghal. Kan en reng a, chetna chang pawh kan hre lo, kan che ngam lo a ni mah zawk ang. Mu chung chuan kan en reng a, kan en reng lai chuan choka lamah chuan a phei ta a, a ke lah chu a pen hauh lo mai leh nghal a, a tawlh phei delh delh ni berin ka hria. Engvanga khatia mi rawn hui zauh zauh nge maw chu a ni leh aw ka ti a, ka han ngaihtuah ngel pawh chuan han tih vak ngaihna lah chu ka hre der mai bawk si lo. Zan a la rei lutuk lo bawk nen rei fe kan men hnu chuan kan lo muhil ve leh ta aniang, thenawm te ui bauh loh loh chuan min ti harh a. Khua pawh a lo var chiang viau tawh mai. Min tina lem lo bawk a, thuam kan hriat te hi chu ngaiah kan nei ve tawh bakah in luah tur dang han zawn leh kha kan huphurh ve bawk nen tin kan lo awm tlang nelna han chhuahsan a, veng danga mikhual chan han chang leh kha kan peih vak lo bawk a ni. Kan in chu chhuahsan tumna pawh kan nei lem chuang lo. Tum khat chu kan class ho in chaw kan ei khawm a, zan dar kuah velah hian in kan thleng chauh va, kan mu nghal mai a, kan mutu rei lo te ah chuan min rawn bawhtu hi a awm a, ka tal chhuak lawk thei lo leh nghal a, theihtawp a ka tal leh vak tak ah chuan min bawhtu pawh chu a awm ta lo, Sanga chu ka tlawh zawt leh nghal a, ngati nge a rawn ti a, ani pawh a lo la muhil bik lo a lo ni, min rawn bawhtu an awm a, ka tal chhuak lawk thei lo va ka ti a, chutia ka sawi lai pawh chuan choka lamah hian inbe mawlh mawlh ri hi a awm a, Sanga chuan, Zote, enge a nih hmuh tur a awm takin i va en teh ang a ti a, thawm dim deuhin kan tho a, choka ah chuan kan chhuak phei a, dawhkan bul stool ah chuan dawhkan bawh a lo thu hi a awm a, Sanga chu ka kawh hmuh a, ani pawh chuan a hmu ve. Mahse kan hmuh dan hi mihring hlimthla anga dum deuh run chauhin kan hmu a ni. Light kan off vek avangin pawn lam eng thlar tukverh atanga eng lo lut deuh ruau atang chuan kan hmu thei a ni. Light chuan kan chhun a, mahse engmah kan hmu leh ta miah lo mai. Kawngka chu a ri rak a, pawn lamah chuan pen thawm a awm zui a. Light kan on a, kawngka chu kan va hawng a. Light chuan kan chhun kual a, kan kawmchhak te ar in bulah chuan hmeichhe pakhat hi a lo ding reng a. Mihring pangngai a nih ka rin avangin ka chhun sawn leh nghal a. Mahse, tun ang hunah hmeichhia helaia awm thu awm lo tih ngaihtuahna ka nei leh a, ka han chhun leh a, min lo hui zauh zauh leh nghal a. Thenawm te ui an rawn bauh leh tak chuah chuah ah chuan a kal liam leh ta a. Sanga chuan lut daih ang tih pahin min kai a, inchhungah chuan kan lut ta nghal a. Engvanga he nu hi hmu ta fo nge kan nih a, kan inah chuan thawm a awm fo na chhan chu hriat chian ka chak ta riau mai a. Zing chaw ei hma deuh chuan kan kan kawmthlang te inah ka leng lut a, kan kawmthlang pa chuan thil awmzia a lo hriat takin tiin kawm chian ka tum a ni. In ka zu lut chu e kawmchak tlangval chu enge i duh ve teh mial hei lo leng lut rawh hei chen in awm tawh a in rawn leng duh reng reng lo mai a lo ti bawrh bawrh a ka lut a thutna min kawh hmuhah chuan ka thu a kan ina kan thil hriat leh kan thil hmuh ang chi zawng zawng chu zep nei miah loh chuan ka hrilh ta vek a ani pawh chuan hriat a lo nei ve nual a ni awm e heti hian min hrilh a kum thum kal ta vel khan in in luah hi nula pakhat hian a rawn luah a, inchhungah khian thiin an hmu a, khami hnu atang khan zan lamah te hian thawm hi kan hre fo mai. Midangin an an rawn luah leh hma te khan zan ka leng haw te hian inchhungah khan hnar ri te, tawng ri te ka hre fo mai. Kan tlangval pawh hian vawikhat chu a hmu tawh a ni awm e, a ti a. In rawn luah hma pawh hian chhungkaw li vel chuan an rawn luah ve tawh, mahse thla khat luah tling an awm pawh ka hre lo. An chhuak leh nghal zel. Nangni hi in awm thei ta phian a, thawm engmah a awm tawh ngai lo ni turah ka lo ngai mai asin tiin min lo hrilh a. Ka haw chho a, Sanga hnenah chuan kawmtlangpa thil sawi te chu ka sawi chhawng a, mak a ti ve hle mai. Zana kan hmuh pawh kha amah ngei a nih dawn chu tiin kan sawi dun zui bawrh bawrh a. Engvanga min hui zauh zauh thin nge maw a nih le tih te chu kan ngaihtuah a, a ngaihna kan hre lo dun kher mai.